KS minti mo pungrukna KS pindana thanzara no panlai thian te hi puitlin thleng po inkom zel a har du hle a tleirol chu hian no pang thian te hi thian dang tharin an thlak du in thian po nei ol samlai ania zirna eizon na le chung ko khosak in an lo wanga thian in bele to lem lova in then fel mak mai in huat na nei ni chuang lova in ngai to lem lo hi a theya na mun son wangte du dan in an lo wangte ani thei bok chu tiang chuan lom ki male thanzara chu a then ve chuang lova no pan laia in kom to len hnu po in kom zel zirna awang le eizon na awanga in then thin ni ma se anin ngai ema anin mu le in kom na hun an nei hi chuan anin then le thei to mang thin lo hemizan in khom bana thanzaran a thian pa lom ki malen puya asom po hi thilmak tak chu ani chuang lova ma se nularim tura veng la takakal tura asomero hi chu thil tharani thung thanzara hian nularim ai chuan an thian du na ti tia khovel kal phung soite hi adu jok thin lom ki mai ro chu kaushan lama a in man ema wangin a boi thei le a na a tul thin bok office kal pa ngai ang nilova sarkar na thok ni thosi in achang chuan jingkara te akalangaya achangin tlai thim thlengin a duty a achang chuan zanrea a ho chawa chu tianga a tho te chu sarkar na bak ani thina apu chung te bazar tur hruaite an huan fe na hruaite an picnic le party na da a hruai ho te ani henga tan hian hlo chuang overtime allowance engma a mulova sarkar na thok lova apu te na a tho in hlo a muhek lo ma se sarkar na thoka a ha let lain a ha puizok ani na insan leina le chung ko khosak insan leina chuan an thian in kar chu adai dang velova ma se tun hnai mai aram than siamin aril ru alak pen ta ka wanga ro chuan thanzara chuan a thian pa chu a hlat rudewa a chan po angai dan ani don lo em wang mai ani thanzara chuan motor khala abula a thian pa lom ki ma chu a thua mani ril ru komin an thungoi renga nakina chuan lom ki ma chuan tu mogan rim don ti la ine soidu silo ati zawa ila shemayang mu phota tulani thanzara chuan atia chu nei nge idu amo due ka du tak mewani nei theidan kong ka dap ngarang adu ve vak lo chati na avani mai om ve niem lom ki ma chuan ati le a chu ania ka boina ni min nei du lo tur she to ila chuan ti dan tu ka she tur hi ania thanzara chuan ati wanga nang meu du lo che chu avasang om ve nge ngai zong alo nei to zok lom ki ma chuan ati le a min zot nem to lutuk ho konga ka hril vekang che tuna chuan mu ve phot la ka du mai ani thanzara chuan atia tuna po hian thilom dan chu hril adu to hle a ma se angam chi lova aril ru chu anna hle a poisa mu nan amangai ber mai chuan ataksa apethina mi chi sang in an ko thin ti angai to phei chuan aril ru na tak zeta ma se amangai lo pha der si lo chutian nu pui hol inei ti lucien a hriat chuan avatur na don ve lom ki ma chuan at aron tia amala chu anui deuh tat le hala thanzara chuan lucy reng alo hre chang to lo ti ain hre chuak zoka azak deuh hial zok ani lucy thei hil tir thei tu mei chia le lucy chu an buk thina an nun zong a in person chiang hle mai ma se ngai zong le mangai ti tongkam danglam na hriat fiat tir tu ani thung kongsira motoran hunga ke in thui vak lo an kal le a in naran tak kongkabula andinga thanzara chuan kongka chu akikar kara chung lama tangin mei che o hian lo lu ro atia thanzara chuan kongka chu a honga an luta pon lama alan dana in chung chu aphui sui zokin a thazok boka in chung bung ro om chun te chu a chin uluk le duat taka en kol vek an ni ti a hriat le a in chunga pitar pakhat lo om chuan tarmit fim bun chungin la deuh de do atangin bible la lo bia a bible chu asira ada enge indu ti naron en ha a tarmit po chu atuai thon ngala thanzara chuan ramiron rim kan tuma amuto elo ti pain thut arwala lom ki ma po chu athu ve ngala pindan atangin mei che o hian lo thuro u kasam ka duma ka su zo chia ka ti ro vel mai ani aron tia chu o chu lom ki ma chuan a hriat nu ni tlatin a hria samdum mingai ve emoni le
inal sa reng tholom tin a ofiama pindana tang chuan meiche ovek chuan ulom kim aron tia eya zanin chu ka chuak pe lo lom kim a chuan a betu chu hriat adu thlat ho mai mai tin a chang ve ngota ama chu aron hriange a hming puidang an omem ni jok ti aril ruwa aluta meichia vek chuan ka hresa bok si lo baka ka chaw riau atilea lo phei reng reng la lom kim a chuan atia a hreta in a in hre tho pindana chuan alari rak raka aron chuak ta a lom kim a bula thanzara thu ama lo en tu a mu chuan om dan po a in hre chi lo alu a heya atlumai doni na in hria kut tha chak takin atlu tur chu alo chel ni ani ti ero chu a hre chau ani thanzara chuan ram than siami tlu tur dom ding tura a tholai po a hrelo ma se rang devina thowa adu ngoi ngoi mi pasang lo ko lor tu mi tam takin an chak na hrik thlak na na an lo man nge mai chu akwa anin akwa let ve lova thinlung taka mangai tuin akwa lai chuan ani ram than siami chuan engma a hrelo thanzara chuan thuthleng saya mutira tumzeta ma se kapi ama khuma mutila a thazok angem ti in ram than siami nu chu a ena a thazok mai thei ti chowina changa Jupiter chuan ram than siami khum pindan chu a ko muwa ama chuan ma a hruai le ta thowa ram than siami pum chung chuan thanzara chuan a zui luta Jupiter chu a chi ai ve mi lova thanzara chuan makati ang reng hle a thian pa lom ki mo po chu a phu ai lova enga ma anga hek lo thanzara chu puita nge po ati lova a thut ngai na la thu mai sia dim te in khuma amuta rizai in thlep chu akai phara asin tira chu ks engma hrelowa vot ngel mai chu thanzara chuan du takina en vonga a hmel du taka chuan sual rim po hrelo ten omna rim po namlo thiang hlim hutlatin a in hria a en tlok tloka ram than siami nu chuan abula dingin na lo en ve reng ti a hriat chuan a zak thuta a ding wata kapi hetiang hian a om ngaim ati ta zoka ka hriata chuan a lo om ngai lo iwa hlo thon hmel lo ve lo thon hi ka nga to a tuna chuan ka chulul to ani ta veang hetianga om hi hre thin to em tin ale zo ve thunga thanzara chuan hrengai lo hre tur point kan la in hre tam lova kan la in kom tlem e mani atia chu voi ni kha chu imut pui ve to tin ani mo tin Peter chuan a zo ta top maya thanzara chuan Peter chu a en ngota makati hle mai war zatin mut pui lo kanu pui ani ma chuan mut pui po ka du hek lova mi nan mut pui po ka du lovang nang hi ani hi ti kholo tu chu ifanu hi mi hring ani hi ranani lo hi i hriam ati shok maya athin rim hle ti po amela chuan lang theya Peter chu ein her maka ngoi rengina chuak ta daya thanzara thin rim chuan chu Peter chu vare nok ta kana pa ma ni fanu te ngei po ui chuang ang lek angaya inzor tira riak angaya athin rim hle ram than siami chu a ena che chang lovin amut tir ngai kha na muwa a thok zonga a omin sep kang det ti lo chu a taksa engma a chelo milim siam thiamin du to ka uluka milim a siam hi anga tibera aza boka ram than siami khumsira chuan a thuwa akut vot ngiak chu avon saka ti lum tumin duat takina chula a mui fo rem tak chu fo achak hlea ma se a hriat lo lai lo fo sak chu adu lo ram than siami khumsira chuan le khabu a in rem thata za mo bu ni om takte ani ringa a ena tum zet na a adu le lova le khabu te chu akom tuam that deuh fekania khumlu bul do kan te a chuan bible hi a in pharsa hiana oma makati dewa bible nuaya chuan le khabu pakhata oma chu an la a chirlai chin chhe nana a phek a the tak chu akewa reverend sa kholianan khongai na thuthlung ti aziak phek somthum pariat na che ania paragraph masaber chu achiara thunei na sang ber dan siam tu le du tui ber thiang hlim fam kim a fel fam kim bok bum rual lova engkim hre fai vek tu pathian in fel fam kim a hriata apom chu a fel fam kim ane mai ti lai hi ania ram than siam le khabu chhir lai chu angai to a bible nen pathian zong reng chunga nungin ataksa chu sual boy atang ani sia thlamuan na le khongai na azong me ka aril ru a thlamuang lova pon lam lan dan
limna le engma poisak nei lo anga lan po in a chung rela chuan a room thin ani ti angai to a khongai hle a tim deuh hlek chungin a le khabudang te a en kuala amal malina la a pathian chan damna don thei dan te sa khobu thatak tak te atam mai literature thatak tak alo chiar ve fo te ani noka za mo lamemo nun hruai ten om lam chi renga mulo makati tel tel mai a thian pa le ram than sia minuten pindan kongka angoi renga anlo en reng lai chu a mu ve lova khongai na le mangai na in kopin ram than sia mi mu hil chu a en tlok tloka nun bai vai tak sual na khura tang tlan chu adu mania tal chuak thei si lo chu khongaya eng ti kong pu alak chu atum na chu zoite te in lo cham mel mela lom ki ma othian ri a hriat chuan a hoi chuaka soitura hrelo le lom ki ma chuan I ho to ang miang atia hetiani kho hrelowa omlai hian kan ho sanang mo thanzara chuan ati ve thunga anu po a thowa a reng thua eng ti khuna nge a har chho don po kan hrelei nem lom ki ma chuan atia thanzara chuan naktu ka po har chuak chau non ma se ka ngak mayang kapi chu chu remedi chuan ka ngak ange atia Peter chuan in thu thu le atia pindana po lut ve talo chuan akir le tamaya lom ki ma chuan aron pan naya ozoi taksi hian kan ho turani atia idu le horo kan pahni in le ke chu kala omri don idu le horo tin thanzara chuan motor cha bi chu aphora lom ki ma chu pe ka tuma ani chuan la du lova harro kan lu lima thil om dan kha I hriem hroi chu ka tu emo om puile tur emo a in ti ni kha I hrevek tunge ni po I hre to em ke es ani hi kan ho san turani mangai tur po ani heklo I kom du ani chuan keiman kala hroi chu asawang che I hong atia a thian pa bana chuan kai tuma thanzara chuan akut lo veikin saka ka ho don lo tu ma nu pu ani lo hi ka mangaya tenom berbo ni se ka mangai tlatani I hre thiam lo ani ati ve thunga lom ki ma chuan kan pani in kan ho don khop mai ti le tharuma po cho atuma anin sual ti tamaya thanzara lu chuan ram than siami chu adela chu chu lom ki ma chuan aron bo zuya anin chai na lama ram than siami po aron horta a an thian dun chuan ompa ngaya oman tum fata ram than siami chu aron menga atira chuan omdana hra thiam lo hlea chuti lai tak chuan pitari po kha pindana aron lut ve ta a ram than siami chuan mi pathumin an en rengani ti po hra chiang ta zoyang reng tak hian uzar min ho son ro u zanin chu ka chiang lo hle mai ka hril to che kha nupuya min nei chu tum du to su chu tiang chi ka ni ve lo ni danga kan la soidon nia nupui turang chuan min enin min tum chin du to su atita a thanzara chuan enge mohan soyatuma a theilo a hnuka ultlat lom ki mazok chuan nie kha I har tabuka kan ho sanang che tiro oi hoang tin thanzara chu abana akaya handu lo chi ni to hek lo ngoi rangin an zui chuak ta a bung sari na thian in niel na ngoi rangin an kaldun mop mopa motora an luta an thua chuta chuan thanzara chu lung chhetakin a thukun nga ya lom ki ma chuan a thian pa chu akua zoite hian a beng bula thian pa ana hle ang ti ka hria ma se hre thiam la tur shram shram ro in ti pachang ta che heti ang mei chia hi chuan mangai na tak tak an nei lova mangai thei pon ni lo voi ni khat kom la I ngai dana dang lam vek mayang atia rei takan ngoi nu chuan thanzara chuan pilo hre to ani mo engtin nge I hriat enga ngai hre to ti kan kalma khani soilo atia lom ki ma chuan voi thume ma chu kan putan kalam to a ma se anina kalam lova in mu na turan soya ka da thina lam na tur mun le da le na tur mun an soya kalamin ka da le thina hriat lo theiani lo tin midang nen anin koplai te po ka hria kan pu wangin thil tam tak ka hria ni ka duai tam hi ka hre to zok tuna chuan nang point I hre ve don tana enga vak ngai bik su atita a thanzara chuan a mangai tu tak tongin pasal nei se mei che tha tak ani theiang tiro atia pasal nei chi ani lo ti asoi kha ma se nei ka tumani ke esani ti hria tiro nanglo po hian an mangai ve to thinang ma se tu man an l nei lo chu ani hi I hre chom ve ang chu I kal phot te ang atia thanzara chu ala thutlata achedu chuang lo ma se a hur wangot ani lovang
an chung ko din mun chiat wanga che sual tal chu ngai na hrelo laklo ani mai theya tal chu adu ka ring tlat ka pui don ani hetiang mei chia hi fel tak tak an oma pasalan nei fu chuan nu za om le tha tak an ni chole thei ti thon thu ate ka chir to tlat ani atia hei hi chu than thu mai mai ani si lo lom min du pui lo hle ani mo ka thian pa in tlang chom nula nupuya anaya min an hnung lama an nui tet tet tur hi ka ngai ngam lo in nei ma ula adei rei chuang lowang lom ki ma chuan atia tin inin nei theilo nan the top ka chu bukang ati zom le ngata thanzara chuan thian pa mangai na hi zong atong lo tan chuan hriat thiam a harani atia lom ki ma chuan ka hre thiam a sin ks mangai laklo te chuan an mangai khop mai putar pui pui point dar kar ni eng molek atan cheng sang tel an khoral du asin ram than siami tan hian zan khata cheng sang ni mang ral thin la thatam mi mangai theilowang nupuya neya thale mai turti te zong hruaya te nu pa po en ta che ks dam le aneya pasal nei chungin mi padanga kop thowa an pa ina haider seng lova aphok thul ishia anilom ni mi pakhat akham lova rem changa chuan midanga mut pui zel maya atopa chuan anin then le thawani rap thlak takania atia nie then khati chu pian sol wanga mi patel lova kho sa theilo ania then khati chu an ni lowasin tia chuan ks ni lo tlangwal tam tak ngai lor po an om pasal nei reng chunga tlangwal mut pui thin an om ti isoi kha ani hi zong midang angani lowang ati tlata lom ki ma chuan adik khop mai ma se nula pa ngai tak nei la zong ngai angamang ani chu nei la zin bo san po she omi tianga mun shana yomin ngai tu reng reng ini omanga ani theilo million nu ho om ngai na hrelo an pasal ten nula dang an kop san thin zu an rui san thin te hian mi padang an kop zau zau thin ma se an tam love sual na kan soikar a hian nula thiang hlim za om le dik an tam em nula fel le thiang hlim nu za om rin om le mel thatam tak an om lain a thalo tlem te zinga mo nu pui kan zonang ni lucy idu lo poin midang an latam nula thatak an tam em hi chulam chu kan ngai event tur ani I hoang atile a thanzara chuan a motor tinung ta a lom ki ma chuan thian pa ngai tu na sa ang che he mei chia hi nang ang tan chuan theihil ngal tur ani inei chi ani lo a hniam lutuk atia thanzara chuan enge hniam bik na keipo chu ani tan enge ka san bik na nun na nei tharau nei pathian an puya siam vek kan nia lom atinga ta nilo chu tianga nilo ram than siam hi itana hniam zia chu thunun lo mei chia ania ma ni nom na zonga khosa ania anu ngei poina thunun lo zia chu isha thiam chiang hle ang chu nangla nu le pa duat lai chung ko enton tlak le za oma seilian inia inu le pa mo tan ram than siami hi lalu don chia te nai lo mai pathianin thumun vekin min siam ti te hi zong sual ne na in zom tur zong in min siam lo asin lom ki ma chuan atia adu am bar bar hle thanzara chuan engang point soise a thian pa chu amin don lo ti a hria niala sot lo ti a hrebok lom ki ma chu an kot kaya ada a akal san don po chuan lom ki ma chuan mangai takin thian pa pathian hena kalo tong trai sakang che he mei chi hi i thei hil thei nan hian kalo dil sakang che atia engtin ma achang lova ngoi rengina in hera atlan liam tadaya chuti chungpo chuan aril ruwa ram than siami chu akhat tlat thawa in chunga aluta midang chu an lo mu vek to a anu chau sitting room a alo thua thupuan hrilfiana alo chiara afa palo luta mu chuan anu chuan mama khoilama nge ilena alo tia anu bula thutpa chuan thian palo mane nula kan rimalo male atia tunlai hi idang lam deuh riau mai ngai zong inei ur sun ve deuh em ni nupui nei te iril ru hnai to em thadeuh nei tum don ania anu chuan ati sar sara thanzara chuan she deuh si aril ruwa oma ve chu soitul ti box hi hian anu chu aina har sati deuh tak chung hian a kanu ngai zong ka nei ur sun le ani ma se in lom vak lawang ks antiang hi ania ma se kanu adang lam lutuk muve mala marketing hotang ks ti wanga sual le lep chi chu ani karing lo atita anu chuan makti om takina fapa chu aina chehlek lovina mita taka ena a mela chuan thin rim na le poiti na a in pola
a in sum hle ti a hriata chuta a fapa chu a ngonga a ku a karei mama KS ber khermo atita a thanzara chuan kanu ingai ang ani lovang ka ti kha KS anina a nulanaran tam tak aina thabi ka sin ke chuan min nei du chuan nei ka du ani atita a anu chuan akona chu athla a nulanaran tam tak aina thabik mo Lucifer po angel zinga thabi kania pathian po in adu saka omoi bi ka pe ma se suala ni tlat min nei du chuan ke chuan nei ka du itielo KS in nei du te chuan mo ka fapa ka benga dik lo em ni ka chuan em le ke en berini asin in lam let vatro tuna chuan ipa ka hril ri lowang min kalsan vatro mama avana em ativong vonga thanzara chu atho tham thama apindan apana pindan kongka atang chuan a hoilet zoka anu trap lai chu awamu theya bungriat na tunge KS siam biak le ni chuan amithla a ama zana a video cassette en kha amureng maya en non le achak ema angai tuana akal ding hle thin mi in blue film an soi thin hi a hrefo to a ma se ale en ngai lova ma se arem chan ema wangin a en ve tamai ani ako matang chuan blue film an tiang chi ani po a hrelowa cassette dang da na a omve mai thina eng film nge ti hriat adu awangin a en ta a arin alo ang lo hle maya kongka akal sawa mani chowina en ta a hetianga zana nei map lova mi pa le meichia an chetla hi makatia ti ve chakna aron nei chhota a chumi tlaya po chuan en le achak le a anu le paten an hriang ti chu a hlau dewa mi kal mai te hi amithla a han lu tira anui ru le tet thin remchang ani vele a en le ta a chu chuan atakati ve chakna apeta a ti chuan than thi po ani main tlangwala lungai ta a arin lo tak mai aloni sia piang sola asiam ti a in hrelowa mi patel lova om harsa ati ta hle ya chu ani chiat na ron in tran na chu ni a thian nu ve thung ero zong pong sual ato wang ania akum tlin mai nan pong suala poisa engemaw zatin anin ngaidam takna a ani chuan a chiat pha ta thlau si ani mi tangai chuan hur alonia van duai ani to si lo KST tongkam hi mizo zinga chuan hrelo fa an tam to vak lovanga atir lama chuan mi in an hrevak lo ma se alar ta ema India president mingain Mizorama chuan alar zok tlata chanchin bu tela chuan zi an war ema chu chuan ati hluar ni na lang thei KS chi hrang an oma chungte chu chan chu du lo anom kher lovanga mani din mun kalsan chak tak ani deuh vekanga lungoi taka om an tlem zokang hetia mi pale meichia kholo na hi mi te beng ver berani hi lang ti tur ani thei kholo na hi an chan tam takanayang thanzara chuan angai to neu thina makatia she poti chutiang angai to na churam than siam mi wang vekani ti po hria KS anti dan pa ngaya le pasal nei a thata an tam ti po hria KS dam le anti mai te chu mu sit turan ni ho lova aru ka tlangwal nga the thluate a in an lo freng zokin an za zokin a hretlatani mu sit tur an ni reng lova thanzara ngaya chuan sakhuana kora manga politics a chezonga khela mi chiat na lai lana inti moitum te chu ale tam takin an ten omani Mizorama sabzu zalen takazor ahan ni phot mai khan KST aron pian ani thein a hredawa a chui ru neu thina sabzu aron lar khan bar neu alo oma chung bar zinga pakhat chuan mingpo a cherviawa chu bar atang chuan KST ri hi apianga KS chu khopui service ti na anie te antibok KS ti lor tu pakhat chu Mizoram UT poisa tam khani na hrele state a lu ma deuh khan poisa ala tam si thok manglowa nei emu mantama khang khan nom chen na lam a hoi tira nei ve lo ten an ota chu chuan sualna a hroi lu ta a chu ti lain re theian tama khang te khan boy ang zia zang in a nei te chu an ngai chang lo thei si lova poisa mu a ol ema then khat tan a ol ve si lova khang khan ma ni ril ru veng zo lo te chu mani taksa ven zo lowa a hroi lu ta ani tin
Mizoram in thang khat lian don lai remna le muanna anei mu mal lo hnuwa remna le muanna siam ani khan miril ruwa phok lekna le zalan thiam lo na apea chumi kara chuan sualna aloin rol vata sarkarin sumsem anei te khan don ve tumteril ru ati chebok ni na langa azar lo zodan ngei to chen puitum tu te a hring chuak bok lon chi sang sang semahan ni khan nuna dang lam deu lon chu athlona poisa lakna emoti in an lon lak chan thilatan manglova motoremo thil dangemo le ani khan nuna khoi chhia ani lon rul hun tiamin alako ma si poisa fai kuta om khan poisa nei ngai lo te kuta alut ve ta a mang thiam lovin anuam tol zonga chet puina alo omani contractor ten poisa an laren vak lova state ni wanga poisa awan nga lo wang po ani theya maruti taxi alo om ta ka te scooter te alo tam ta ka te sual rong bol ati ola meichhin motor nei an lom hle boka corruption chi sang sangin mi pat meichiat sual na hi athlen ti lo thei ani lo hemi chung changa ati hlor tu le Mizoram timing che tu tia soi thei hial tur pakhat chu chanchin bu te anni theyang chanchin bu zong zong chu ani hau lem lowanga magazine thren khat chu pong sual bu ti thei do tho te ania an magazine a pong sual thuziak tur an hre thei ema mi puilain an leidu ber aloni pha a pho chop pong sual te po an ziak aniang ti turin chu tiang lama ziak chu atama KS ti te for ti te chumi te chu chutin khatin minu alo ti te ziak atama kha khan sual huat na atidala ho dewa in ngai dam thu alolan le zela pheichuan sualanga ngai lo na oma then khatan ti ve chakna ape moti tur ani theyang thanzara chuan achut point KSCM tu chu achunga cheng mi pui Christian indi te chu ani ti a hria chungzinga chuan ama po abang bik lo sa khomi pui te chu KSCM tu ti ngam te zinga telin a hriat ani an mu phak lo lataka namdang sa khodang biate an veya an tan an tong trai sak thina chungmi te hna chanchin thrasil tur chuan mi an ruaya poisa tam tak an thoa tha po an seng ma se an veng chung an kho chunga mi pathian ngei dam na mom em te chu an ngai dam theilowa an vei hek lova an tan sum sen chu a hnai lo mai mu phalo tu ring lo te tan chuan mi thiang hlim tluk chu an niang ma se an ha tho dan le om dan mu tu le hra chiang tu tan chuan an om dan reng chu lem chan na ang lek ani theya an thu soi ngei tlaka an ngai lo theyang an ni sual thup ai chuan ke sual ti thup ve lo hi a thiang hlim jok tia KS le zurui then khatin an soi ta po chu adik viewinarin omani ani thin belchian ngam lo Christian hian belchian tum tu te anti beidong thin aloni hriat lo mu phak chan chu tur te hlam chia hriat lo le mu phak lo te vei tu chu then khat tan chuan an ngai san thei lo mai thei ma ani mi ta khan chuk mulova mi ta bol lo te tak te lak chu sak tum ang an ni ve boka chungzinga po chuan thanzara chu bangin a in hrebik lo tun ma kha zongin zurui te le KS te hi a huwa a atena a hmusita chuti chungin an nun siam that tumin a vei lova pui ai chuan kong sira hela an hmel hriat ni po adu lova biak po adu hek lo lali su chuan misual te thian ti kha azak lova ani chu midang ang bokin alo zak to thina ni thanzara chuan angai to na sat pau le KS anula te siam tu chu tu ma dang ni lovin ama le mi zong chu ni ina hria ngai sak lo mi nei ang du ve pui hlo a hneka an chan ai lak sak te le hlam chhia te hi ani KS lo ni ta te chu a thian palom ki ma ori a hria a pindana tangina chuaka sitting room a chuan in khom tura ron som tu a thian pa chu awa hmuwa lom ki ma po chu mi fel tak KS musit tu ma se KS te chan chu tum ho lo KS CM tu ni ve thovina hria bungkwana lucinen in chunga in khom ban vele labu po da lovin lucy in khom bang ve bok chu lom ki male thanzar chuan an zui ho a lom ki ma soyang devin lucy zong nula fel sa khomi mel thabok in chung lam fel bok sarkar na thatak thok bok nupuyata na thabok ni ve thovin thanzar chuan a hria a dik tak chuan kum thumkal ta tang khan thanzar chuan anupuyata na lo du to a
Lucy point adu ve le na ria ma se tuna zong thanzara chuan Lucy chu anupuya tan lo du thin ma sela ram than si mi ang em chuan alo mangai lowani ti a hreta a Lucy nu le pa chu an lo in khom ve a an thlen khal nge nge a an ron ho chuan e zara te thian don chu min do tai mo kan ti mai sin ti in an ron fiam chula ni dang ang lo takin hemi zan hi chuan an chung te chu an in thiar film ta thoi hloma lom ki ma chuan in chung lama chawa thla eng thlir a rot ngal vata ti chuan an in zui chhota a Lucy te hian an in chung hi an la se zo lova skirting chin brick an rema cement in an chara chumi chung lam chu thinga sak zom an tuma an chun zom lok lova in chung chu boruak don nan tak in leng po kom nan takan manga hul hlia patan achunga rangwa an chi a thuthleng an da boka kholum hi chuan in chunga an om tam hle thin renga sofa set lui la thadeu takhi an hunga chuta chuan an thua thla eng chuan aizol kho pui pon lam ram hring dup te chu achun po pheta an omna in chung mora an pangpar khoirim chu anam chek cheka pangpar par lo na te po alang moi hle engemaw chen chu an han ngoi deuh thapa lom ki ma chuan din pa in ka ho san don che idu huna ron ho ve mero tina thian pa thanzara chu ena Lucy hna thung chuan na tul deuh kanaya wanga nia min tha thiam don nia atia in hnuai lama achuk ngal maya chuta zat chuan thanzara chuan a tha thiam ta afala anin kom theinan engki man ruam man vek ti a tha thiam ta a tunma kha chuan afalin anin kom hlei theilova Lucy chung te emotal hi an hnai waya anom ve zia thina ma se hemi zan hi chuan an bo diak sia a thian pa lom ki man nei lo che hi a hlau ru viawania ati thin kha adik don hleina hreta angoi reng awang chuan Lucy chuan uzar tunla hi danglam riu win ka sia atia thanzara chuan a soipo ngai tu lem lo chuan ani mai thei alo ti maya mi po i hre chang talo riu Lucy chuan atile a nia thanzara chuan ati zeta Lucy thu soi chu a hre chiang thuta englowania thil dang dai kalo ngai tua tin han phat maratuma ma se atlai deuh to ti Lucy mel street light engin a chuna wanga lang thei lungoi zat lo mel chu amu thei maya Lucy chuan ka hlo tho nang reng ani mi pa hian mei chi hi hemi konga hi chuan min tluk lo ani hi min hmu lo karin ril rudangi pu theya ibulaka point thil dang dei ilo ngai tu theya makka ti hle mai pangchang o deuh thin rim lui o hian atia thanzara chuan he mei che fel takhi fel hle ma se athin lung tak taka alal thei to lo ti a ria a mela thain a pian po anal hle aril ruaram than siami nena a khai khin chuan ram than siami mi patam takin an mut pui mai mai chu alal zok tlat sia Lucy aina mel thazok lowanga an pian dan po a in ang hle ma se ten om nei na bom luai mai ram than siami chu abula nula du om le thiang hlim Lucy ai chu na thlang zok sia soi tur po a hrelo adin mun chu ti ani chung chuan Lucy chu ata ani theya ram than siami ro chu ata ani lova a khongai na a chang chau si ani thanzara angoi reng awang chuan Lucy chuan uzar ngai zong dangi nei tero ati tol maya thudi ka hrilang nge a thupre ang mi in dot poilo chin hi chu soi ve mai thinte thian le midang te iti beidong fo mai dot poilo chin a omalom tia an zil thin kha a hre chuak zoka tun hi a hun chu aniem a tamai mai thina a engama ma ngai zong dang ne hanin pu ngot zel te zong a fel lowang ngai zong dang in ei wang ani zok lo mo ati ve thunga chuta Lucy chuan thanzara chu adara a han chum ak aka ama azok chuan akua uzar ngai zong dang zong kanei san hau lowang che ma se midang ti inei ngai zong dang inei ti ka hretlat ama kasin i hre thiam kher lowang i kalna apianga khoya po omla ka hmangai na che hian a zui zel che awangin hriat na mak tak kanei tlat thin keipuin makkatia enge morieu hi ka hretlat uzar min tlan san itum vai chuan ka om thei lowang min tlan san thei bik lowang ka du zia chapo i hrevek sia atia thanzara mal chunga chuan aboka thanzara chuan amal chunga Lucy bok chu asama achul saka ma se ni dang a ang to lo ama zok chu chung lama ti dang lamina om to tlat ani nemna thu chak chu harsa ati em ema
voi thum lai a falin a nom dun to a in du takin an in ku a anin pom thin ma se an che sual ngai lo Lucy chuan thiang hlim taka in nei adu awangin a hnar thina ani point dik ati pui awangin a zom ve zel thin ma se tuna hian a ku lai mek hi tlangwal dangin an ku ve theilo midang tu ma hmangai nei lo nula thiang hlim Lucy ni lovin tlangwal ku lor thin ram than siam ni se alom zok don ti a in hria a inten thuta Lucy chuan harsa deuh tak chungin uzar min phatsan lawang te ro min nei itum kha tu emo wangin i thul lawang te ro nangma chau ka in nga zia po ishiat kha atia amal chunga Lucy mitui hu chu a hria a trapani ti po a hria midang nei ti chu tiang engma a om lo thanzara chuan ati takna a ram than siami chuan du ve se chu anei du ngal mayang ti a hrarenga uzar zep tum du su midang ngai zong nei ti ka hria ni khale chen kanin zuya ilaka hian ka tling lo em ti na em ni reilo te chunga irilu i thlak thut chani enge ni atia tin lo na inei lo ve Lucy itling em ani iduangin ka om lo em ni soisel na che ka hrelo Lucy chu a thua la taka ena uzar enge mo a omaniang idu lo zongin ka omaniang ka hnial thin wang che ani lo mo kangam lo in then kangam lo idu angin ka omang tuna tang hian idu dan danin ko mang min then lul su o atia thanzara chuan Lucy chu tiang engma a om lo tunlai chu ka boi dewa isoyang khan ngai zong ang reng ka nei itimayang ani phei chuan min du ve lo le ngal chu wangin nei po tumila ka nei thei chuang lawang min du phot chuan nang te zong tu ma nar phal lo turini hi nang po in hrenga lom ati vel tamai maya thanzara chuan Lucy ril ru chu a hra thiam khop mai ama nei let le na ani don chuan eng po ti pui huam ti a hria ma se atum du lo he nula fel tak hi aza thar thuta chuti taka lo du chu poya ti zoka ti chia ta du lova aril ruti nat sak po adu lo ma se ril rudam tak chuan anin then thei ta chuang lawani